May ni khat zir tawp khan chhiatna leh thihna rapthlak tak mai Mizoram ramri bul mai Burma khua khawpui chhip in 30 bawr vel awmna khua chu Burma sipaiin bawm chak tak maiin vawi hnih an bawm a, mi pasarih laiin nunna chanin Pu Nunfela te chhungkua phei chu an fate pathum nen an boral nghe nghe a ni. Hliam tam tak an awm bawk a, a rapthlakin a pawi tak zet a ni. He chhiatna leh thihna rapthlak tak thlengah hian khawpui chhip khua tuna Aizawl Ramhlun South veng thlanga awm mek Lalram Buatsaih a pasal Joseph Lalhruai Tluanga te chuan tlawm leh zah pawh dawn thei lovin pawisa pe duh tan leh pe thei tan leh tawngtai puina an rawn ngen sak tawp mai a. Tanpui thei te kan awm a nih chuan Joseph Lalhruai Tluanga phone number 8119 027 684 ah hian Gpay in a tanpui thei e tiin kan channel chuan kan rawn au chhuahpui ve tawp mai a ni. He thihna rapthlak tak thleng hi video kan en phawt ang a, hemi zawh hian Ramtei kan biakna kan ngaithla chhunzawm dawn nia, tanpui thei te kan awm a nih chuan a lawmawm hle ang. hian an bula rawn pawh mai a, an bula a fapa tih kha bawm a sawi pah bawk a, chu tah chu mah thing te tha pawh hmuh tur an awm thei a, kan ruahsakna kha kan ber pawh ruah ding si mai ber chuan thawmtan a awm in ralhrang zawng a thawng ta ngai lo tih kha nan thinlungah a awm chiang a herh. Aw Ramte hmasain chibai le. Umm chibai le. In khua khawpui chhip maw Burma chhiatna rapthlak tak thihna rapthlak tak leh hliam tam tak in awm tih te kan lo hria pawi kan ti hle mai a kan tawrhpui hle mai cheu a chulaia chu Chanchin chiang deuh zawkin chhiatna rapthlak takin tur dan te kha min hrilh thei angem a tir atang deuhin. Nimin piah tlai lampang khanin chhunah khan ka mu nih chu maw? Zan lampang khi mut ka harsat avang hian chhun lamah khan nau fa hi kum khat leh a chanve mi vel ka nei ve nih chu hmeichhia chu chu chhunah hian ka mutpui thin ta. Aw chu chu Aizawlah tunah chuan i awm a. Aw, hetah keimahni chu Ramhlun South ah hian kan awm ta maw? Chu chu dar hnih India sana khan dar hnih velah khanin Singapore a ka nau awm khanin min rawn call ta. In lam biak pawh han tum teh kan khuaah bomb an thlak an ti ania min tia. Chu chu in lam call ka tum khan a tlang thei ta lo nih chu maw? A tlang theih tak lo kha chuan keimahni hi hei hlauthawng hma chi kan lo ni ve bawk nen khan ka tha kha khur ti tih ta phone number kan neih ang ang kha kan han try a mahse pakhat mah kha tlang lo nih chu. Chuanin a hnu fe ah khanin Ehh hei group atang khan keimahni welfare maw kan khaw welfare atang khan kan hotute khanin chanchin kha an rawn sawi ta nih chu engmah chanchin chiang zawk kan hre lova ih thi leh hliam an awm nual an ti tih kha kan hriat thei zawng chu ania tu tu nge thi tih pawh kan hre thei lo nih chu chuanin Darli leh tih vel an khanin ka u chuan min rawn call a nih chu maw ka mang ang khan kan pa kha ih Lo han call ve teh, chutiang khatiang chu chanchin a nia tiin kan pa kha ka zuk call a, a lo be thei hlauh a nih chuan ni pawhin. Khawiah nge in pa chu awm? Hetah i kan pa chu chutah chuan Lengpuiah hei taxi khalh ta maw Lengpuiah Singapore lam atanga rawn hawng tur ka thiante ho a lo zuk hruai a, Lengpui atang chuanin ka u te chu a lo han be thei ta. Chu engtik ni ngei tih kha chumi ni kha. Nimin piah khan. Aw aw. Zirtawp ni kha ang nih chu May ni khat ni kha maw? Aw aw aw. Umm. Aw. Mahse van van duai van nei kan inti dawn nge midang an van duai em em laiin keini chhungkua ka chhungte ho erawh lo an lo fe a an him hlauh a nih chu maw? Umm umm. Chuan tuna ih Pu Fela nupui hi keimahni chhungkhat te tho an nia kan cousin te ang an nih chu a hmeichhia hi maw? Umm. Tihian chanchin te kha theih ang ang khan kan inhrilh kual a, Pu Fela te hi Pu Fela kha chu chiang takin a thi tih hi kan hria midang Pu Fela u te pawh hian awm ve tho ni chu kan khua ah hian maw an upa ber te hi an mipa tho an ni ta, chumi pawh chu a fapa a fa lai nen an thi tih te khan kan han hre leh nawk nawk a chanchin kha la chiang taka hriat theih awm si lo chu a. A buai chuai nuai a nih chu kan chanchin hriat theih kha. Mahse hnuah khanin mi dang dang te kha kan han be pawp thei ta. Pu Fela te pa fathum leh then an thenawm a mi naupang kum sawm mi leh kum thum kum nga mi tih bawr vel kha thi an awm tih kha kan hre leh thei ta. A zanah phei kha chuan tumah mu pawh kan awm lo. Kan kan khua din a nih atang hian tun anga chhiatna rapthlak hi kan la tuar ngai lo a, kan tawng ngai lo a maw? Kan chi ai hlawm khawp mai. A rapthlak em a ni. Tichuan chhiatna kha engtia lo thleng ngei tih kha? Ih, keimahni tak pawh hian engvanga rawn kan khua kher rawn bawm nge a nih hi a chhan kan la hre lo a maw? Aw, Burma sipaiin bawm an rawn thlak tih Aw, dan ber Burma mai ni maw? sipaiin bawm an rawn thlak. Aw. Jet fighter khanin pound zanga a rit kha bawm kha vawi hnih an rawn thlak a nih chu maw? Aw, aw, aw. Rawn rap thlak ve. Nia, midang pawh hian mak an ti thin khawp mai. Kan khua hi chu va insawi va insawi that leh va infak tumna lampang ni lo se la. Sipai lut pawh kan awm lo nih chu maw? Chuan camp a awm lo bawk a kan khuaah khian a mipui sipai va ti thin ur tur leh hetiang chhiatna rapthlak tawng tur hian sorkar pawi kan sawi pha lo an ti mai ang chu. A midang pawh hian mak hi an ti thin khawp mai khawpui chhip kher kher nga ti nge a pawi sawi lo ber tih hi kan dawng ve nasa. Aw aw a hma buaina pawh khan in tan ngai lem lo. Kan inrawlh pha ve lem lo keini khua hi chu maw hei Mizoram nena inri kan nih avang hian Mizoram ramri bul te a awm kan nia. Sorkar phawi hi pawi hi kan khawih pha lo ka ti mai ang chu. A khawp mipui ang zawng pawhin maw. Aw khaw thenawm ramri thenawm i tih lai kha Engtin nge han sawi fiah deuh hlek tih a kan hriat fiah thiam thei turin. Champhai District kan ti mai ta, Leithum tih vel te, Vaphai, Vangchhia tih ho hi heng ho nena inri kan ni ta maw? A ni maw? Umm. Tiau lui atang phei chuan KM nga vel bak a ni lo ang kan khua hi. Tiang vel a inhnaih chu ni ta. Vaphai bul tiau atanga ni maw? A khaw bulah eng khua khua nge awm ve? E, Dawihkhel, Hmawngkawn tih vel, Siallam, Chawnghawih, Satawm tih vel hi an ni deuh tlangpui, Saek tih vel te maw? Tikhan ka fiah deuh a, tichuanin Khawpui chhip chu in engzat bawr khua nge in nih? Tunah tak hian in 30 tha er awrh chu kan ni ve ang. Aw, chuan tikhan vawi hnih lai rawn thlak ta mai sia ni maw? Umm, insasengna hun pawh awm miah lo khanin beisei phak loh. Hei keini khua te chu ram hian Burma ram te chu a buai a, keini khaw lam te chu a him lutuk tih kha a ni zel ta, mi tam takin nunna an chan lai pawh khan. Tin, Tahan lama kan khua lo ni thin tawh pem ta te pawh rawn tlan let zawk kha an ni ta nih chu maw? Tichuan maw Ramte, an taksa kha a chhe viau em? A chhe nasa khawp mai, Pu Fela kha a Pu Fela te pa fa atangin han sawi ta ila, ih chanchin kan hriat theih danah chuan Pu Fela kha a ke lehlam kha a bung tih a ni ta. Chuan a chhip bawr vel kha a hek thla vek ta nih chu bawm siper vel eng emaw vang khan maw? Chuan a fapa lal huap zaua kha a ke vei lam a bung bawk a. Chuan Malsawmmawia kha a ril vel a pawt chhuak vek tih kha a ni bawk a maw? Tin, a fa naupang ber thlanga mi kha a chal hei a mit ko bul velah khan hliam thuk tak a tuar ta. Chuan an thenawm chiah mi ih Lalrinnunga kan ti mai ta kum sawm mi kha ani pawh kha ril a pawt chhuak a chuan ka pute fapa a hming kan hre mai lo ta khua ka awm lohna hi a rei ve leh ta chumi chu eh a nghawng leh hemi a tai kan ti mai ang chu maw inkar bak kha a taksa kha an hmu lo a lu pawh kha Eng emaw chen kha chu an hmu lo a nih chu maw? Chu chu tikhan a taksa peng an hmuh theih ang ang kha ih khawnkhawmin polythene chhungah an tuam ta. Ruang an siam pawh khanin hei ruang lem kan tih mai ang chu maw? Khatiang kha an siam chawp ta. Naupang inkawm rual vek a ni maw midang pathum khi chu? Aw, i chu Fela te inchhungah khanin chhun chawn lo ei a nih chu maw? E aw. Fela nupui pawh a awm inchhungah tho chuan tin an fa naute thlanga mi pawh kha chhuatah ka mut a ti an tia, amah tak hi keimahnin kan la inbe lo a maw? Aw aw. An choka An tap bul kan ti mai hei thingtlang angah te chuan gas kan hmang lo ta tap chak kan nei ta khami bul lawkah khanin chawn ei tan pafa thum bakah thenawm naupang pahnih nen khan maw chumi atanga pen hnih khat lek velah an nu chuanin thuamhnaw su. Aw, a ni chu nia chu chu nu ber kha a him sia a hliam em? Umm, hliam e, ani pawh hliam na tak a lu ah tuar a hetah a mit ko hi a thler thla a maw? Aw aw. Ani pawh tunah hian damdawi inah Zokhawthar lamah a awm ve mek. A ni tak chu aw, a pasal fanau te chu a vui liam thei em? Umm, a ka rin aiin a chhel khawp mai. Aw a nih chu. A pasal fanau te a vui liam em? Aw vui liam e, damdawi inah khanin chhiat khami chhiatna thlen ni khanin an phur phei ta mahse a tukah khanin a pasal fanau te ruang vui liam tur khan an rawn phur phei leh a, an vui liam hnuah khanin damdawi in lamah an hruai phei leh. A nih tak chu a van pawi in a van rapthlak tak an va lainat awm tak em aw a. Nia, naupang kum sawm chin hnuai lam deuh vek kha an ni bawk sia. Umm, tichuan Pu Nunfela, Pu Nunfela fate kha pathum an ni ta a, mipa vek a mi kha? Aw, mipa vek. Chuan thenawm nauah khan pahnih maw thi tel kha? Pathum. Pathum e. Umm, an vaiin naute nen pasarih ang an nih chu. Nih chu a thlang a mi te an va lainat awm ve aw. A van pawi tak em. Tichuan hliam hi an tam em engzat bawr vel nge an nih? Hliam hi, hliam na tak tuar hi kan hriat theih chinah khanin 12 an ni ta maw? Hliam te nau neih neuh neuh nei awm ve mahse a zualpui bik ang hi Kan hriat theih chinah khan 12 an nia, tunah hian Durtlang damdawi inah ka pu fa te zinga naupang ber kha a ke tang kha a vei lam an ti nge ding lam an ti nge aw kha kha a bung then an tia maw kha kha vawiin hi zai turin Durtlang hospital ah khian a awm ve mek bawk a. A dam zawk hi chu Champhaiah te, Zokhua thar lampangah te an in enkawl deuh fur a ni. Aizawl lama rawn phur tur hi chuanin kawng laka eng emaw palh a thlen te pawh kha an hlau a, Aizawl lam hi chu an rawn pan thla ngam hlawm rih lo a nih hmel. Aw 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 a ni tak chu a va han pawi em ve aw tichuanin in kha engzat nge chhia a chhe tam em? In chhiahah kha chuan 21 tih kha a nia, amaherawh chu luah tlak lohah khan sawm bawr vel kha a ni ta, luah tlak miah lo a chhiahah khan maw? Aw aw aw. In chhia zawng zawngah kha chuan 20 tha bawr vel chu an nih chu. In 30 bawr chho bawk vel an nih chuan a khuaah chuan tikhan an rawn ti chhe darh vek chu ni deuh ber mai a ni maw? Umm ni ber mai. A van pawi tak em aw a. Nia kha video te kan lo hmu a rapthlak khawp mai a, Pu Fela te pa fa ho kha kuang khat ah tikhan lian deuhin an dan a maw? Ramte eng emaw a tawp nan sawi duh i neih ka ring a, an insawi dawn mi niang. E tehreng mai hei kan chhiat tawh min lo hriatpui a tawngtaina bakah tawngkam te sum leh pai zawng a tha ang te pawha kan khaw tana inpe te chungah hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh a, kan thla bar a keini chuan mipui te beisei ang pawhin kan lo dawngsawng thiam kher lo mai thei chauh a, tin keima facebook page lamah pawh tanpuina zah pawh dawn zo lovin ka ti mai dawn a mi kan khaw tan chhiat tawk te tan ka dil ve rawi mai a mi tam tak chuanin zak thei lo te pawh min ti mai thei a mahse kan tun dinhmun zir hian zah hi dawn thei hian kan dawn thei hi kan ni hian ka hre lo a a chhan chu mamawh zawk tu tanpuina mamawh zawk tu kan ni a tin Hei han kal thui deuh ta ila, Burma ram buai atanga vawiin thleng a, min lo bawih sawm a, ah in a kan rawn neih Mizoram te chungah hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, a hma pawhin video te pawh ka lo siam ve tawh thin a, amaherawh chu kan awmna hian a zir loh avang hian leh chhangchhe nu lo nih ve tawh chuanin thil hi a lo tih mai mai thei lo a. Burma ram buai atanga vawiin ni thleng a kan ram mipuite tan theihtawp min chhuahpuitu Mizoram unaute chungah hian thinlung tak meuh meuhin lawmthu kan sawi a ni tih kha ka sawi theih tawk ni mai teh se a hnuk hi a ulh reng mai a duh ang pawh hian thu hi a sawi theih lo a nih hi. Aw a ni dawn lutuk ni e, a rapthlak em a ni. Tichuan ni e, ei tunah te pawh kan han dah chhuak dawn a, kan u leh nau thihna rapthlak tak tak tuar te chunga tanpui duh te tan. Tiangah khan nangmahni hriat chian a, nangmahni address hriat chian te kha thil tul ka ti a, hei han in gpay a, han in pawisa te tanpuina te han in pe tur hi chuan chulaiah chu gpay number i rawn dah kha tunge hming kha? Ih Joseph Lalhruaitluanga a nia ka pasal tihna a nih chu. E a ni maw aw. Chu chu in address chiang deuh hlek kha min hrilh theih chuan. Kan address hi Ramhlun South. Vengthlang tih bak a han sawi hi ka thiam lo a, kan pa hi i be chhin dawn a maw ni aw? Nge message lamin kan inpe mai dawn nia? Nia, pawi chuang lo a kha kha chu aw. Kan hmun South Vengthlang a awmin ni ta a. Chuanin pu i thil pakhat ka lo sawi leh lawk ang a, tunah hianin kan khuaah khianin tu vak mah an awm ngam lo a, an tlanchhet darh zo ta a ni. Keimah aw keimahni chhungte ngei ngei pawh vawiin lampangah hianin ih dilkawn lampangah kan chhungkhat hnai vah ten an rawn hruai a tin khuaah khianin in li nga vel bak awm an awm lo a ni chu maw tunah hian khang ho tan khan min lo tawngtai pui Mawlh mawlh turin ka rawn ngen leh duh cheu a nih chu. Aw aw a nih tak chu. Ruang ruang an men an lu men zan pawh khan ruang pawn kil hlei thei lo jet fighter kha rawn thlawk lian te an tla an chhe le ram hnuaiah ti khan a let lian te a tiang reng reng a khawsa khan nia maw duhthusam pawh khanin lu men pawh kha a awm hlei thei lo va. Umm umm a nih tak chu a pawi hle mai a. Thirtu leh ngaithlatute tuna kan hriat ang khan hei Pi Ramtei Ramhlun South Vengthanga awm an ni a, inthlahrung tak chungin an khua khimi Vaphai thenawm mai tiau bul maia khawpui chhip khua Burma sipaina bawmina a zu bawmna ah thihna rapthlak tak tawrhna ah tanpuina a khawn pawh khawn em em lo tanpui thei apiang tiin a rawn sawi a, tunah hian keini pawn kan han sawipui ni sela tumah kan rawn phut lui lo cheuin kan rawn dilin kan rawn khawn em em pawh ni lovin tanpui duhna lo nei a, sum leh pai a nia maw a eng emaw pawh ni se tanpui duh te in lo awm a nih chuan Tuna kan biak Pi Ramtei pasal Joseph Lalhruai Tluanga Gpay number kan rawn tarlanah hian hetiang tanpuina pe duh kan awm a nih chuan a pek theih tih kha kan han sawipui a, an lainat awm khawp mai a, a tlem emaw a tam emaw kan theih ang ang te pe duh kan awm a nih chuan he Gpay number ah hian a pek theih tih kha kan rawn sawi sak a, tin kan inthlahrung viau a, kan khawn pawh ni chiah loin An harsa in an mang ang em a thihna rapthlak tak an tuar a nia kan hmuh ang hian chuvang chuan tanpui duh te khawngaih a tanpuina pe duh te kan awm a nih chuan anmahni pawh ramhlun sat veng thlang a awm pangngai an ni tih te hriatpuiin he Gpay number hi kan rawn dah lang a thirtu leh ngaithlatu zawng zawng te In thei a nih chuan lo tanpui thei ula kan duh khawp mai a tih kha tun hunah hian kan han sawi a ni e. Sum leh pai kan thei chiah lo nih pawn tawngtaina lamah tal lo tawngtaipui turin min ngen mawlh mawlh a tih lai kha kan sawi tel leh ni se a tha ang e.